Hei kan sawi hlawm hnih deuhin vawiin hian thu sawi kan tum a, umm kan sawi hmasak duh chu Lungleia zpm mla, Lunglei khaw chhung bika zpm mla pali te hian chhim lam mipuite beiseina tihhlawhtlin tumin party in mawhphurhna min pek te thei tawpin kan um zui ve zel a ni tih hi report han pek hmasak ka duh a. Zpm in sawrkharna kan chelh hnu lawk khan Southern Headquarters zpm a kan committee sang chu thukhawmin committee pawimawh hetah hian kan nei a. Chumi tum chuan kan party committee chuan hei Lungleiah zpm mla pali kan tling thawt a, chhim lam mipuite beiseina sang hle ni tih pawh a lang a. Chuvangin kan chhim lampang a kan issue pawimawh tak tak te leh mipuina an sawi fo thin te hi um zuitu bik hi awm ula chak takin hma la teh u tiin mawhphurhna min pe a ni. Chungah chuan mla pali te kha department chan min pe a ni lova, department hrang hrang hnuaia hmasawnna hnathawh ngai kan vei em em thin te um zuitu tur bik mawhphurhna min pe a ni. Entirna, Aizawl, Thenzawl Lunglei Road chungchang te, tin District Jail hmasawn tul lutuk chungchang te, kan Civil Hospital tih changtlunna tur chungchang te, tin Greater Water Supply Scheme Second Phase leh tuna mi tih changtlun dan tur chungchangah te, tin Engineering College puitling thei lo chungchang te party chuan a vei a. Tin chu bakah Lunglei Traffic Management mumal zawka kal thei a, hma kan sawn thei dan tur te a vei a. Tin, Lunglei khawpui ve riang ruanga Fire Station building hun rei tak kan nei ta lo reng mai te pawh party chuan a vei a. Chu bakah Border Trade tun hma atanga kan sawi tawh Kawrpui chhuah lam Kawrpui chhuah lam Border Trade chungchang te pawh a vei a. Heng hrang hranga hi kan mla te hian mawhphurhna insem ula um zui teh u tiin party chuan kan mawhphurhna min pe a ni. Chung chu report kan ngaithla fo tawh thin a, khang hrang hrang kha a then West bialtu puma Lima kutah a awm a, a then North bialtu Pu MST kutah a awm a, tin Hospital lampang chu kan Minister chan ni tho bawk a tiin Minister kutah te kan dah a, kei ngei pawh mawhphurhna min pek eng emaw zat a awm a ni. Fire Station building kan nei thuai theihna tur atan hma la tur te, Traffic chungchanga hmasawnna kan neih theihna tur atana hma la tur te leh Border Trade chungchang um zui tur te pawhin mawhphurhna min pe a ni. Kan thian dangte mawhphurhna hrang hrang an hmalak dan vawi tam tak kan ngaithla tawh a, sawi nawm kher tul tawh lovin ka hria a. A bik takin keima mawhphurhna chungchanga party ina um zui tura min tih thenkhat te pawh hi Ka sawi zauh zauh tawh nain chhung inkhawmah mumal taka han puan chhuah ve te pawh hi thain ka hria a. Chutih rual chuan thil danga party ina a vei thenkhat um zui tura a tih kan um zui dan te pawh han sawi lan thuak thuak erawh chu tul mai thei bawk a. A kan sawi tum tak erawh chu party in Chhim mipuite vei ang hi a hriatpui a, chuvang chuan he thil hi theihtawpin kan sawrkhar ta bawk a, um zui teh u min tihna kha kan theitawp chhuin kan um zui ve mek a ni tih kha kan tarlan duh chu a ni. Etial Road chungchang kan hria a, boruak pawh a lian ber a, tunah erawh chuan sawrkharin Vaibel 104 vel zet min dahsakin ruahmanna siam mek a ni a. Hei chawlhkar liam ta chhungah te khan kan tlawmngai pawl thenkhat te chuan thahnem ngaiin an lo va en a, hmalakna a awm lo a, chuti khati tih te pawh kan hmu a. Amaherawhchu hmanni lawkah ih Chief Engineer ina thuchhuah a rawn siam hriattirna a rawn chhuah khan kan hmu vekin ka ring a, tun fur chhung hian kan che tak tak thei dawn lo va, chuvang chuan tun fur chhung hian An khawl eng mamawh zawng zawng te inchhawp lawk vek a, an lung mamawh tur te lo in la khawl vek a, tiang chuanin inpeih at a awm a, hnathawh theih ve leh a hnathawk char char tura inruahman turin hriattir nia hriattirna an chhuah a, tender pawh tih fel a ni tawh, agreement pawh ziah fel a ni tawh tih te kan hmu a, chuvang chuan hei furin min nang zui a, engpawh ni sela. Mipuiten kan thlir ber tura chu sawrkharin a sawi ang hian tun fur zawh rual rual hian Hmalak a ni em tih hi kan lo thlir ngai a ni. Party pawn chu chu kan thlirpui ang. A nih loh erawh chuan mipuite au aw hi keini party mite pawh hian kan aupui ve leh mai dawn a ni. Fur a zawh ve leh a hmalakna awm lo nih chuan mla te pawh kan au leh mai ang. Chutiang chuan sawrkharin a inruahmanna hi lo thlir thlaiin kan en reng dawn a ni tih kha kan sawi bawk a ni. Tin, District Jail chungchangah ni sela Saski atangin tunah a sak thatna tur ruahman niin kalpui mek a ni a, Civil Hospital thawktu leh hmanraw hrang hrangah te tih changtlun chho mek zel a ni bawk a. Greater Water Supply Scheme chungchangah QMS hian theihtawpin a um zui a, Saski atangin Vaibel 55 chuangin tuna mi kan tuitlanna hmanrua tih changtlun leh thawmthat te kan thawk mek a, chu bakah second phase tur te pawh Re-estimate niin revise project nen kalpui mek a ni bawk a ni. Engineering College rei tak kan nghah hlel em em puitling thei lo pawh tunah hian 2026 session atanga tan theih turin sorkar chuan hma a la mek a ni tih kha kan hriat lah a tang bawk a. Tunah hian chumi atana tul post 63 vel chu sorkarin create a duh avangin Finance Department pawhin min remtih sak tawh a. Chumi chu hmanni lawkah kan Cabinet Minister, Cabinet meeting ah pawh a rel fel a ni tih kan hria. Chutiang chuan Engineering College pawh nakum session atanga tan tumin kan inpuahchah mek a ni tih te kha kan sawi duh bawk a ni. Tin, Lunglei traffic hmasawnna tur chungchangah mawhphurhna min pek ve leh kei pawh Aizawlah tlan pheiin Police Headquarters ah IGP te va hmuin ka titi pui a, engtin nge hma kan lak ang, traffic branch hran te hi kan din ve thei em tih te kan sawi dun a. Amaherawh chu thawktu indaih lohna avangin branch puitling anga din kha kan la tlin ngang lo niin kan hre ta a. Amaherawh chu an mamawh hmanraw hrang hrang te tih changtlung a tul e kan ti a, chungah pawh chuan requirement te lo siam ula an ti a, tiang chuan requirement te kan siam a, helam atang te pawhin tiang khan hmanrua leh thil tul ang te pawh thuam famkim ve chhoh hret hret niin kan sawrkar hnuah kan khawlai dung te pawh thlir ila hmel thar hmuh tur tam tak a lo langin ka hria a. Tiang chuan a thei ang angin kan phak tawk a tih changtlun hna kan police lam pawhin hma an la chho mek zel a ni tih kha kan report bawk a ni. Fire station chungchangah hian thei tawpin eng nge kan thlen chin tiin kan zir chho mek zel a, chutah chuan NDRF atangin nuai 1080 fund kan lo hmuh a, chumi fund kan hmuh bakah chuan state matching share atangin nuai 120 belh tur a ni bawk a. Chungte chu kan va zawt chhuak a tikhan tunah engtin nge hei a sum hi awm tih te kan chhui kan chhui a, ke deposit a lo dah te release tura dil a tul a ni kan ti a, tiang chuan Fire and Emergency Services a an hotute nen te pawh kan in phone te khan kan bia finance lampang te tikhan kan han ti kual ve a keini pawhin thei ang angin tunah chuan Lunglei Fire Station building pawh sak theih turin Tender thei turin BOQ engkim peih fel ni ta a, tunah chuan tender mai thei turin ruahmanna a awm ta ni tih kha kan sawi tlang bawk a ni e. Tin, Kawrpui chhuah lampang border trade chungchang hi a buaithlak khawp mai a, a thangkhat lian zet kan sawi tawh a, Ministry an lo awm piangin a changtu Minister in a intlawh chhawk a, vawi thleng pawh hian kan la intlawh chhawk a ni, a buaithlak khawp mai. Amaherawh chu hei hi kan foreign relation nen foreign policy thlenga inkungkaih thei thil a nih vangin state level atanga nawr a har khawp mai. Hei pawh i thei tawpin kei pawh ka mawhphurhna an dah angin kan zir chiang a, kan chhui kan chhui a. Tunah hian ka han hmuh chhuah deuh dan chuan kan central lampang hian kawrpui chhuah border trade ai hi chuanin Zorinpui border trade lampang hi an tuipui zawk deuh tlat a ni. Hmalak a har khawp mai he lampang hi. Thei ang angin kan han zawt a, tunah pawh hian umm central lam atang chuan he lampang Myanmar nena kan inchhung dawn tawnna tur atan sawn estimate eng emaw zat Nuai tam tak te ruahmanna siamin hmalak dan tur te an duan laiin he lampang hi chu an ngaihthah deuh tlat a ni. Chung chu Central khawih thil a nia si vangin State atang pawh hian engtin nge hma kan lak chak ang ngaihtuah thiam har khawp mai a, kan Minister te pawh i hman hunah a hmun ngei te pawh zuk tlawh ve ila kan tia kan la tlawh thei lova remchang hi a awm mai tur a ngai ila. Kan hotuten mawh la rawh min tih ve miau si vangin thei ang angin keimah zawn atangin Minister ni lo mah ilang Kan chhui kan chhui a, mahniah khan kan Commerce and Industries a kan Secretary te nen pawh kan sawi dun a, a room ah tiang chuan eng pawh ni se vei si a, Land Port Authority hian Zorinpui lampangah chuan estimate te siamin tiang chuan Land Port Authority lampang hianin hma an la a, khatiang deuh khan an tih ve thei te pawh beisei ta ila, mla nihna angin leh sawlai chhim lam mla i nihna angin DO letter te ziak ve ngawt la, a tangkai dan tur te sawiin i Minister ni lo mahla Public aiawh i nihna zawn atangin DO letter thawn ve mai teh min ti a. DO letter te kan han ziak ka tichuan Land Port Authority Chairman Jayant Jayant Singh a hnenah letter te chu kan han thawn thla a email in a chhanna kan la dawng lova min rawn chhang se a tul anih chuan kan Minister te leh kan Ministry remtihna in kan sorkar hnathawk Hotute nen pawh a tul chuan an ni tel lo pawhin Delhi thleng tlang thlenga zuk um zui a tul te pawhin kan la zin thla mai ang tih rilru inpuahchahin kan awm mek a, amaherawh chu a chhanna te han hmu ilang tiang chuan a tul ang anga um zui kan la tum zel bawk a ni tih kha kan report bawk a ni. Khuti lai Board of Trade chungchangah chuan Awle Khang te kha party ina in vei kan vei um zui te um in tih Thil thenkhat kan umzui dan report kha kan mla dang te nen pawha an aiawh pawhin report kan pe thuak thuak ni sela a tha ange. Hei tin hei chung lo pawh hmanni lawkah chawlhkar liam ta thaw tan ni chhung inkhawmah Lunglei North kan bialtu HPC Vice Chairman ni bawk Pu MST an thu a sawi a, chutah chuan chhim lam tana sawrkharin Tuna hma a lakna leh ruahmanna siam hrang hrang te report a pe tawh a, sawi nawn leh ngai tawh lo turah ka ngai a, khang te kha kan rilruah kan la hriat reng ka ring bawk a. Keini bial te pawh hi kan van nei a ni. Kawng chungchangah ringawt pawh hian tuna sawrkharin a ruahmanna a neih sa Lunglei South atana ruahmanna a kal mek leh a neih sa zawng zawng pawh hi kan chhut kan chhut a, kawng bik lampang kaihhnawihah ringawt pawh hian nuai 2000 tel chuang Tunah hian hmalakna tur ruahmanna min siam a ni. Crore 20 chuang. A malmal chuan ka sawi tawh lo mai ang. Khatiang khanin thei ang ang hi chuan sawrkar hian min ngaihsak a ni tih te pawh hi kan hriatthiam ve te pawh hi a thain ka hria. Duhthusam leh lungawina kim neih erawh chu a har a. Amaherawh chu kan Pathian thuah pawh a lawmna tur lai hmu thei tlat lo a. A lawm lohna tur lai ngawt zawngtu kan nih hi chuan a fuh lo a ni. Chuvang chuan a lawmawm lai te pawh hi kan hmuh thiam ve a, kan duhthusam lo lai te erawh chu thahnem ngai tura kan infuih thar zel te pawh thil tul tak a ni tho ve. Awle chu chu a hlawm khatna ni ta sela, a tawp berna atan a hlawm tihna kan sawi anga, mahse hlawm a nih chu tlemin tawp berna atan tih khan tlawn tih khat lekah kha chuan ral lo tura ngai ta ila. Chawlhkar liam ta ah khan Pu MS Tian helai hmunah hian thu a sawi a, a thusawi a khawng tha theh thawh khawp mai a. Social media ah YouTuber ho pawn an react na eng emaw zat ka hmu a, fak an awm a, fak lo an awm a, amaherawhchu neutral hmuh dan atang chuan kan fak khawp a. Tin, chuta a thusawi ki pawimawh tak chu kan la hria ang a, party worker leh mipuite keimahni thawktu party chhung mite pawh hi kan in en let deuh a ngai a ni a tih kha a sawi a ni a. Chu tho chu vawiinah hian kam hnih khat leka mahni khan dinna chance awm lova han sawi zui ve leh ka duh a ni. Party mite mahni in enfiah Kan mamawh tan ta deuh em ni tih hi vawiinah tawitea han sawi ve leh ka duh a ni. Kan hria a, hei party mite pawh ka inenfiah tulna hlek hlek hi a awm chho tanin ka hria a. Ram tana tha tura beiseia zpm hi thlanga mla mal tin te pawh hi ram leh bial hmasawnna atan a ni hi a tha ange tia thlang tling kan ni turah kan inngai a. Mahni chu party worker em em pawh ni lo mahse min tan ve em em tu pakhat kha chu niin ka hria a, an rawn leng a, eng emaw hna dil dawn khan hei hi ka hmuh ve ngei ngei ngai, kan vote ve em em che a, chuvang chuan hei ka hmuh ngei ngei ngai a rawn ti tawng tawng mai a, eng nge kan tih theih chin pawh kha ngaihtuah lo khan chuta ka rilru awm chu. An hna hmuhna tur remchang a awm mahni mimal ham thatna chauh thlir khan a ni maw min lo vote tih kha ka ngaihtuah a ni. Ram tan ni hi a tha ang e, he bial enkawltu tur hian a tha ang e tihna lam ai chuan anmahni chhungkua leh ama mimal advantage zawng ran khan a ni hi tlin chuanin ka hlawkpui thei ang tihna rilru pawh khan min vote a, min lo tan ve em em a ni maw tih kha ka sawi chhuak chuang lo na ka rilru awm chu a ni. Chu chu thil sual pawh a ni chuang lo hei mihring rilru ah chuan amaherawh chu kha kha kan dah len lutuk chuan ih Thil a kal sualin a fuh lo ve thei ni tih kha kan rilruah kan nei a thain ka hring a. Chuvang chuan he zpm sawrkhar leh mla tin te pawh han tlin kan lo nihna hi mipui beiseina sang tak keimahni a awm a ni. Zpm sawrkhar hi mipui sawrkhar tiin kan inchhal a. Party worker thenkhat ten kan beisei ang kan hmu lo deuh a nih pawhin mipui beiseina hi chu kan hmuh tir a kan tih hlawhtlin ngei ngei ngai a ni. Hei thu rolumah kan nei ngai. Keimahni worker te leh keimahni mimal ina tun sawrkharah leh mla leh minister bikah keimahni mimal tan leh chhungkaw tana kan beisei ang deuh kan lo hmu vek lo a nih pawn, Mipui beiseina hi chu kan tihlawhchham tir lo ngai a ni. Tunah hian party worker te pawh kan vui nawi chan deuh em ni aw tih te kan benga kan hriat phak chinah pawh hian hriat tur a awm ta fo mai a, kan dem awm chuang lo e. Sawrkhar te kan nghak lel ve a, thil ti thei nih te kan duh a, Mla kan vote tlin neih te pawh kan chak ve a, kan neih tlin takah chuan pang chan te pawh hi a awm ngawih ngawih a, amaherawh chu vawiina ka sawi duh chu sawrkharna kan siam hma a mipui kan rim laia kan au hla hi vawiinah hian keimahni infuih nan hian thar leh sein en let nan hmang lei la tha ka ti. Mipui engtin nge kan inzawrh? Mipui kan lem theihna turin engtin nge kan insawi? Tlin nan chauh a mipui hnenah kha kha inzawrh nana kan hmang a nih chuan rin nawn kan hlawh tawh ngai lo vang. Tlin nan chauh hmang lovin hnathawk theia kan awm hnuah tihhlawhtlin tum rilru kan put loh chuan mipui hnena kan inzawrhna hi kan hma lam hunah rin nawn kan hlawh tawh ngai lo vang. Chuvang chuan kan sawrkhar hmaa sawrkhar kan duh em em laia mipuia kan inzawrhna tawngkam a kha keimahni hian thar leh sela tha ka ti em em a ni. Tawngkam ka hriat fo thin chu sawrkhar hmasa hun lai pawh khan an tih dan ve tho alawm tih hi ka hre zing ta hle mai. Kan pun a sawi thin. Sawrkhar hmasa ang tho kan siam leh dawn nih chuan kei chu ka peih lo a tih kha kan CM in. Chu chu party worker leh kan unit hruaitu thenkhat atang te pawh hian entir nan sawrkharna kan han siam a, hun hmasa lamah chuan retailer te an tawp ve deuh nghal thup a. Keini sawrkharah chuan an tawp si lo va, an term tawp nghah a lo ngai a. Kan unit hruaitu thenkhat kalphung hlui a lo inchiah thin te chuan an nghak peih lo. Sawrkar hmasa hun lai pawn hetiang te chu party ruling a rawn thawh tur a nia, an ti ve mai lo mai nga tinge keini hi tiin mla te min dem lek lekin kan ang tan mai a ni. Sawrkar hmasa ang tho kan tih ve chuan kan danglamna ang tih kha ka chhan nan ni thin a ni. Chuvang chuan khang khan lawm ni kan zawrhna danglamna a thleng ang zpm sawrkar chuan tih kha kan au hla a ni thin a. Chu chu ti thei turin sawrkarin min siam ta a, kan tih leh duh chuan si lo te chuan eng nge mipui keimahni beisei nan neih zui ang tih kha kan rilruah hian kan inpuih thar nan hmang ila ka duh hle a ni. Mla thenkhat te pawh kan Minister leh kan CM lakah pawh hian kan vui aw lek lek thinin ka hria. Kei pawh hi a chang chuan kan party worker, kan unit leh block leh party worker te hian an han sawi an han sawi hi chuan a ni ngawt mai tiraw, a ni dawn tak e tia kan mla leh CM lakah te pawh hian an ti lutuk ve bawk a ni, kan Minister lakah te pawh han tihpui ve mai chang te hi ka nei lek lek thin. Mahse chutiang nikhua ka inngaihtuah nawn leh chuan inthlan hmaa ka au dan te, kan au dan te, kan inzawrh dan te kan ngaihtuah let leh kha chuan hei hi chu kan sawi kha chu kan tihhlawhtlinna kawng kan zawh chu ni lo i bawk sia tih hi ka ngaihtuah thar leh thin a ni. Sawrkhar hmasa ang ni lo kha mipuiin an beisei avangin zpm sawrkhar hi a lo piang a ni tih hi kan hriat nawn fo thain ka hria. Hei sawrkhar hnathawk tur lakah te tunah pawh sipai kan la leh dawn mek. Hengah te hian aw an ni pawn an hun lai chuanin party mi leh sa te chutiang hna runpui lakah te chuan an inthun bur bur a, heng te chu party mi te chan tur alawm tih ang rilru kha keimahni hian eng emaw zat hian kan pu ve a ni. Ah kan dem awm chuang lo. An tih dan ang nena kan inkhai khin dawn chuanin a ni ve chiah reng a ni. Mahse keini ah chuan a rem tlat lo a ni. Casual teacher kan la a, mnf block hruaitu fanu a lo tling a, Congress block organiser amaw a hruaitu fa an lo tling a, kan fa te an tla a, kan na em em a, amarawh chu khatiang a thlen theihna tur kha kan pu te inthlan hma khan an lo sawi tlat si a, khami hlawhtlinna kha a lo thleng a nia. Ka sawi tum taka chu ho worker te hi kan nat chu ka phal lo a mahse kan lo na deuh a nih pawn mipui beiseina hi kan pu ten min tih hlawhtlinna a lan chhuahna a nih chuan mipui hi kan inzawmna kha a ni tih hi i dam lui hram hram ang u. Kawng dik leh mipui sawrkar a pian theihna tur atana kan pu ten an hmalakna kawngah hi chuan tawrh pawh in huam ang u tiin ka inpui thar duh a ni vawiinah hian lo bet mai mai teh u intih zawng a ni lo. I hmangaihtu party hmangaihtu Zoram thar din duhtu kan nih avangin keini chhungkua hian kan lo na hlek a nih pawn kan ram in a that phah dawn a nih chuan hawh u. Keini chuan kan lo tuar ve deuh nih pawn i tuar mai ang u hmiang ti ngam uakar kan nih thar leh hi a tul hle in ka hria a, chu chu vawiinah hian uar takin infuih nan ka hmang duh a ni. Sawi tak ang khan kei ngei pawh hi a chang chuan ka na lek lek thin a, ka vui nawi lek lek thin a, kan party hruaitute a chang phei chuan kan bulah an sawi an sawi phei chuan inthlan hma leh politics a ka luh hma a, Political conviction ka neih ang kha mla ka nih hnu hian ka kal tlangpui theih loh chang a awm ta lek lek mai. A chhan chu sir lam atanga pressure a awm chuan keimahnia rilruah conviction fel tak kan lo neih ram rureltu ate chuan awm ilang chuan he thil hi hei hi tiang hi tul a ni, tiang deuh kan tih deuh hrak i ngai tih te pawh ngaihtuahna kan lo nei ve thin. Mahse kan khawpui min siamtute atanga eng emaw keimahnia rilru tihriawmtu a lo awm kha chuan kan conviction ang pawha nun tlang theih loh palh te pawh hian a awm dawnin ka hria a. Chuvang chuan kan inenfiah tulna lai awm ang ang te pawhin hian inthlir let ila. Mipuia kan inzawrhna te, mipuiin beiseina sang tak neia min thlan tlin chhana hi mipui kan ti beidawng thiang lo a ni tih hi vawiinah hian hre thar leh ila ka duh hle mai. Thil pakhat kan sawi tel zauh duh chu lo nakin a lo ngaithla leh tute pawn ngaih lo lamah ngai lo se thain ka hria a, thahnem ngai thilah. Sawrkhar hmasa ang ni lo kha mipuiin an beisei avangin zpm sawrkhar a lo piang a. Zpm sawrkhar pawh hian sawrkhar hmasa hun laia mipui ang ni lo, kohhran ang ni lo, ngo ang ni lo kha kan beisei ve cheu a ni tih ka sawi duh a ni. Sawrkar tih tur chin ringawt kha Zoram siam nan a tawk lo. Ka sawi nawn leh ang, mipuiin sawrkhar hmasa ang ni lo an beisei avangin zpm sawrkhar a rawn piang a. Zpm sawrkhar pawh hian sawrkhar hmasa hun laia mipui ang ni lo, kohhran ang ni lo, ngo ang ni lo kha kan beisei ve a ni tih hi ka sawi duh a ni. Heng te chu tun hma mla leh minister te pawn inkhawmpui dawn te chuan pawl in chutiang a buatsaih dawn te chuan heng te chu an tih dan zel alawm. Tun hma chuan an ti thin a niang. Khatiang zela kan inbeisei leh tho kha chuan he lam atanga danglam beisei tur bik kha kan awm chuang lo. MTKP inkhawmpui ka bial chungah lunglawn mualah kan dawl dawn a, chutah chuan a fundraising committee te ka thian te vek ka rawn bawlpui te a ni a, an bula ka sawi chu fundraise na tur atan chuan min beisei suh aw. ka ti. Ka mla fund atangin an fund raise na tur pakhat mah ka pe lo. Amaherawh chu mipui hulum pungkhawm tur a nih laiin a kawng thawmthat ngai te, power supply te, tui chungchangah te mipui harsat nan nei chuan sawrkhar kan chet ve na tur chu awm a ni ka ti. An hrethiam khawp mai, ka lawm khawp mai a, min demna pawh an nei lo. Kan sawi tum zawka chu Kohhran te pawhin, NGO te pawhin he sawrkhar hi danglam tura kan beisei nih chuan keimahnia lo awm thin, tun hma pawha kan kan chan thin, tun hma pawha sawrkhar atanga a dik lem lo deuh hlek pawha hamthanna kan dawn thin ang te pawh kha kan chah ve ngam te pawh hi ngai a ni. Chuvang chuan sawrkhar danglam kan beisei anga NGO, Kohhran mipui pawh kan danglam hmang tur a ni. Chutiang a nih loh chuan side khat ringawt kan inbeisei chuan thil a thleng fuh famkim thei tak tak thin lo a ni. Chuvang chuan vawiinah hian he kan platform kal tlang hian a kaihhnawih thei thil dang zawng zawng te pawh ka ngen bawk a ni tih kha kan sawi nawn leh a ni. Sawrkhar hma a kan hmathlir, kan sawrkhar hma kan hmathlir leh kan ram siam tha duhna thinlung te kha vawiinah hian ngaihtuah thar leh ila, mipui laka kan inzawrhna te puitling ngei turin keimahni pawh hi i infuih thar leh thin ang u tiin kan khar a ni e, ka lawm e. Awle, thu tha tak tak min hrilhtu Lunglei South bialtu Pu Lalramliana Papuia chungah lawmthu kan sawi e. Aw, tawpna kan neih tawng a, kan thu rei ta vang vang khawp mai a, darkar khat leh tlem kan thu ta.